tribal trading tu te chi bai le vekula hei venan trade kalak dong khan invoice ka record man lawa chuan chuan hei trade kalak vek to hnuwa voice overlay in karon ti topa poi lo tura ka ngaya tian trade kalak zo no veka game ka execute no veka top lama in ba nge kalak ti vel te karon update don ani
ole hei entry kan lak chan te kan se nga zinga tang han market kha kan lo thlir to a chuanin chon hulam deuh khan hei Flag&Pole pattern kha lo siam da hi bullish pattern ani ta a bullish pattern ani wang khanin sell lama hang kal thelo helam hi break chon sell kan lang kan tia helama a break chon buy kan lang ti kha ni ta helai hian aron break ta nge ma se a break ka sustain dawin a pattern a khana lut le a chuan pattern a lu le wang khanin a break kha fake breakout kan ti ta fake breakout ani wang khan entry kan la ta helai vela hemi target khan mo chuan target achieve ta profit thadu kan lo nei ta chuan tuna hian hemi pattern hi breaking hemi hi lo break ve ta sela a break no wa ta hian candle pani pathum vel siamin lo sustain ta se chunglama trade la kan tumanga mase lak na hun om to don lo he dar thum mari to dona trade thar chu kan lak arin om to lawa chung zong chu ni me vaina trade update om the chu engma technical lutuk om lawa hemi pattern hi can identify wang shim khanin helaya 100 kan langam khani ta ni lo sen zo vaina 100 om lo turania sideways in a culture chara sideways uncle chuan option buyer te tan chuanin loss na ni ta chan chu premium kan pe kha decay thin ta minute tin khanin decay kha om zela wang khanin sideways market a chuan option buying kha fu ber lo ni chuanin option buying le option selling kha soifi kan langa ya Saturday mo Sunday han khamite pani danglam na kha soifi in video thar ronda katuma enge option buying le option selling chu in thria thiam zok theinan chuanin tam thiang barin min lo share sak le zelula chuan kan journal pokha update angaya nimin le fo in wang khanin chuan kan journal te po update tura ngai la masan journal ka chu short angin karonda ang tam thiang barin min lo like sakula min lo share sakula stock market e hriat thiam tum ve ula Google enge stock market chu ti ringo ta kan search po hian in zirtur tam da oma enge option buying big te investment kan ti theim nge trading daily trading ti chi kan ni em ti te kha kan in hriat ve kan in zir ve ngai ani ole kalome